Thalaka kan hmu hi rolthar kumsawm pathum mi Tyler Edmonds ania Sheriff Office ha indop na pindana omin poilian thamtak thleng chungchanga police ten ando pani anu chu Sheriff Office a rongkalin interrogation room chu aron luta afapa hi police ten zonan zoti renga lo shilawa alungpo a oilo hle ni interrogation room a aron lu chuan police ten hena chuan afapa chu anbiak du poin poiti na anei lo tho soya nima sela kumthling lo lani wangin pangai taka ruma bezok tora adu thole ama ngei chu afapa kumthling lo ani wangin zona anzolai chuan abula omve tur ani thu sai bokani chutia afapa asiat lawa zonan lo zo chu angai dan ani lo hleya Tyler nu hian asiat me lo chu police ten afapa Tyler chu Joey Falcom thattuwa anloin puantir dai to ni Tyler chuan chapchungin anu hnena chuan kanu sheriff te hnena thudik ka soi vek to atia anu chuan enge thudik chu tia zo chuan Christy le keima ti ni tina soya nima sela boy number chu Tyler chu pui khoi tu ani lawa ain pona chu tu emo aven him du wangani anu chuan oi harati hleya Tyler thu soi chu thu de kan yem tia azo non chuan o kan panin Christine kan ti ni tin a chapta a Christy chu Tyler farnu nia Tyler le au Christy te hian in lai china thuk ta kan nei ni an skola essay writing a zia chumpoin ka unaw nu hi keima kain mangai ai main ka mangai zo kani ati hialani Tyler chuan a unaw nu Christy chu limna zongzong nei turin aduwa a thaber ni turin adu boka a unaw nu chu thil dang zong ain angai hloni nima sela a thatna chu a unaw nu Christy chuan anilo zongin alo manghlau maya a unaw pa chu a shwai kholau ta hlau zo kani Christy chu zonan hanzo ve chuan a unaw pa Tyler chuan Joey chu aka phlum niin a soi ve thunga prosecutor ten a unaw nuin Joey thattowa apu thu an shilpoin Tyler chuan a oi du tlatlawa Tyler Edmonds kumsom pathum chu tua tha thu boya manalo ni tani engponi se thil thlendan abula changin han chuilet lokila meini sompani kumsang ni pathum nuteni niya Kholiam vaklau Starkville Mississippi khwa chuan kumsom pathum mi Tyler chuan a unaw nu Christy chu phur takin an luikam cholman nakal turina ngaka until ken turde chu Christy chuan pekin Tyler chuan ngaklel takin a unaw nu chu alo ngak ve boka Christy e ain peklai chuan Tyler chu kara lo omin a u chu alo ngaka chutia kara alo la nga alai chuan in chunglama chang chuan thom ring takron chuak hi Tyler chuan a cheta a nima sela thilpui thleng tura angai lem lo wangin a u lo chhuwa vele chuan tuipui kam lampan chuan ankal ta ni tuipui kama chuan Tyler le a unaw nu Christy te chuan nuam ti takin hunan hmang ta ngeya nilenga hun nuam takan man hnuwa chuan in lampanin an hole ta a chutia in lampanan ho ko nga chuan Christy phone chu ariton ta sek maya phone call chu chumlo chatlawa arik ta ka chuan Tyler chuan ngatinge phone call zo zai chu tia zo chuan Christy chuan Joey chu thian mo tho a chilta ni Joey chu Christy pasalania mi zongzongin Joey thina chu Christy ti anin ring vekani a chan chu kumkalta mai khan TV show pakhata The Montel Williams show a Christy le Joey te nu pa hi anloin lan to a anu pankar felo thu hi TV show entu zongzong te chuan an shevekani ome show a chuan Christy nau pai nu number chu a pasal Joey fa ani lo ti thu te po soilana ni nge nge ya Christy chu renhlel masaber ani lo thailo wani Christy chu renhlel berani ta ka chuan zona zot turin police station a chuan la kania nima sela zonan hanzo chuan a unaw pa Tyler chu engkima bultum to le ami sanglap tu niin a soidai mai ni police te ngei poin makan ti hleya Christy soidan chuan Tyler thinrim thut in sum thei to lo chuan Joey chu aka phlum ta niin a soya tual thana a thlena changa ni hni hnuwa chuan Tyler chu sheriff officer anu sharon chuan akalpui ta a
police te chuan zona pahnih khat zo turan nei thu soin Tyler hi an kawani nima sela sheriff office an thlen chuan police ten Tyler le anu chu omshan tirin Tyler chu an shwai shang ta dai maya interrogation room a chuan shwain Tyler chu zonan zo chan ta ni Tyler chuan tual thana chuan innam hnoina anei lo thu chu darkar khat chuanga soya nima sela police te chuan a unau nu Christine Tyler ti ani thu a soi zong zong chu Tyler nenan soi chuan Tyler chuan a farno in chu tiang chu a soi lawang tin sheriff chu a nyal ve chang changa sheriff chuan do soya min pu tina mi tin Tyler chu a baulet ve boka Tyler chu kumsom pathum mi lek drill rula thiang hlim tak alani miawa sheriff ne na po chuan ka pu dot min shil ka telo ma se ka unau nu chuan Joey chu ka tha ani tin a soi ka ring theilo tin a chang le ni Tyler chuan an mak pa Joey thina chuan tel ve nei lo thu a soi tak la wang chuan police ten an thu soi proof an du wang nge ni Tyler ti zam an tum wang zok a o Christy jail tang thom no nen handcuff bun chunga shen be mek chu interrogation room a chuan aron shwai lo ta Christy chu Tyler ne na chuan ron chap lo tin Tyler min ti lum don ani electric chair a min thuti ranga min ti lum mayang min pui ka nga ya ni tin a unau no Christy chuan Tyler ril ru thiang hlim tak chu a soi sakwal vel ani ber mai Tyler chuan a unau no chu a khongai hleya engtin nge ka chan pui theng che tia Tyler na so chuan Christy chuan Joey chu I tha angin soi mai ro atita ni nangma ti ni chuan nang chu kumtling lovila ni ya thitura shemna po ipum pel thei do na ke chu puitling kani to wangin thitura shemna po ka pum pel thei do nau tin anau chu angen ta chiam mai ni an una wa anim biak zo nuwa chuan Christy chu room tang chuan an shwai chhuaka police te po an ron lut le ta a chuta cha chuan Tyler chuan adam chunga ta na ain chirna tur thil poi tak a soita ni Tyler chuan sheriff ne na chuan ole thodik soi turin kain pe to etien police te chu shilta a Tyler anu sherin la chuan pon lama afa pachan chin ngai toin alo boy ve em to a afa pathil soi tur hi shianinga se chu afa pa dang tur hian engthil po atidu ngeyang Tyler an thodik soi ain pe ve le chuan video recorder chuan zona chana de chu an lo record chargera Shirani interrogation room a alu ve an phal sak chuan Tyler chuan engkim alo soi vek to ni Sharon chu police te chunga po chuan alung oi lo hleya kumtling lo ani la ya chutia puitling an dop ang maya zonan zo chu alom lo ni Sharon chuan ka fapa hi zonan zo do ni poin poiti na kanai lem lo ma se kumtling lo wani ya ko ve tur ani sin in thil ti dan hi ka hnung lama ka fapa ka shat levin zonan zo hi makka ti tin sheriff te po chu atong khum chiam pokani afapa Tyler la chu alo lungai e mema Sheronin Tyler chu engwanga chapa lungai nge ni tia zo chuan a u Christine and Joey chu an tha thu ain puang nin a soita a police chuan twal thatu in puana chu an nei ta a nima sela Christy thu soile Tyler te in puana chu in milo tam tak aum thunga nima sela hemi hun la ya police te hian Tyler hi an man ve chak shim shim nge an that chat wangin case chu an chui chang pe lo sok ni Tyler in puana chu thutlinga nga yin courta chuan an thelu ta a ti chuan ain puana chang chuan rorel tu po chuan thutluk na siamin Tyler chu kumsum ruk panga chung lungin tang torle perola chhualai lok po phalsak lo turin a chung tho chu arel saktariak mai ni courtin thutluk na siam zowa chuan Tyler anu Sharon chu court atang chuan an shwai chhuak ta a Tyler po chu kutkol bun tir ni in police te chuan jail lama chuan an shwai ve ta bokani Tyler chuan a unau nu chana tumna lama a thil soi poizia takin atong don ta a soidan chuan a jail ta na kepina chuan in thiar nai mo in bolna po om lawa khumpo om lawa a phui e me maya darkar somni pali chung adam chunga ta na chumi hmuna oma chuan thitura shemna po moila anuam so kang ati hialani anu Sharonin jela watlo ma sakber chuan Tyler chu alo chap na sa hleya anu hotur po chu awin kanu min hosan so tien
anu chu chap chungina awlum luma Sharon puin chiomati zade chu asoi ve bokani Tyler chuan jela chung chuan thil rap thlak tak tak atun thute a mu du lo thil chiom tak tak a mu fau thute naupang tu main atonang chu tong ve lo se ati thute po asoi bokani atwar tulam joi chung te po chuan an fapa that tu kumno pangte Tyler chu shimna pek an du berani lo thole an fapa thi dan dik tak sha chu an du ber so kani thute po an sei ve bokani kumnga te meu mai chu Tyler Edmonds chuan Walnut Grove United States Youth Correctional Facility a chuan huramang ta a heng kumnga chung song hian ama beisena petule beidong lo tura fui tu mi pakhat chawa oma chu anu Sharon ani Tyler puin anu me chetor chele hwai sen tak ani thote chu anuwa chuan asoi ve bokani anu chuan anun a chena in a pasal asum le payeng kim po chu a fapatana chan poiti lo na nei chu a fapa po alom hleya anu chu hwai sena ti zia tu hnuwa te po hian ala soi nge ya Sharon hian a fapa jela changa la chuak tur chuan a be fe ngai ti a chachang hleya ane engkim po ada khama a chan mai po angai tur tho a soitel bokani leiba ne na adam chung hun man ngai dom po ni se a fapa nu na tu ka hlu lo te ro chu a she chiang ani kumnga nuwa chuan Sharon malak nain Tyler tan chuan korta bele ni ya Tyler attorney Jim Wade po Sharon ang chiani in bitum ro le beidong du lo mi chata kani Jim Wade point Tyler case an bi chan chuan case na chui fel file lo takani cha a she chuak ol sam hleya uluk lo taka nu chui tu de nu chui na chu attorney experience nga tak mai te tan chuan shiata har lo ni turani attorney Jim chuan kumnga liam ta a Tyler a chala chuan thil fel lo atam ema wangin tuna child an bele tura po hian beisina sang tak apek phada zoka nima sela Mississippi khwa hian thutluk na siam to hi aletling thok maya thutluk na siam thatle chu thil thleng ngai manglawaniya amai ro chu attorney Jim chuan Tyler tan chuan reverse conviction om thei abe se tlat thungani trial chu an han nei le ta a Joy ruang endik to zenga pathologist nge poka sarkar shat pui pathologist alo ne lo le zela a chin le om na chin po shat thei ani lo boka hemi wang hian state point Tyler case chu chal nei le anu phur em maya Tyler chu athil ti wanga in thiam lawa korta khongai na dila jela changa chwa mangen mai turin an tiringota nima sela chu Tyler anu le attorney le chuan an pumve ozong lo Tyler chu athil ti wanga in thiam lawa khongai na dila chwa tiringo chu an lungdam na ni lawa apoi soilo na wangzoka zalen turin an duni nima sela chumi turatan chuan reason lak ve ngai dona korta trial nei leya Tyler thiamna le tola thatlawani ti an proof thailo chuan adam chungin jail banga zota ngai dona trial chu nei le ani tange ya attorney Jim Wade chuan tol thana telve Christy chu witness masaberatan korta inlan turin atita a pujim chuan kumnga lai mai alo liam to wangin Christy po chuan thudi ka soive mai aring toni nima sela an be se lawang takin Christy chuan engma asoi du tatlat lawa atwal thana chuan anaw chu tortir ve poi alati chuang hau lawani Christine engma asoi du taklawa chuan Tyler po chu stena kauniin zona zo chun zomania just one ama ngein zona zotin ahma statement apekha thodik lawani MT na zota Tyler chuan o thodik lawani Governor Christie ka ven him thei kan be se wangin dot ka soyani tin avoi khatna tan ama tan nge ading ve ta a nima sela king tulam attorney lampo an dwai bik lawa ahma a interrogation room a Tyler in pona video kha chanchana mangin kanjing a hian tuma henau Tyler hian atwal tha kanjing lopo anima na mase ama nge hi ni twal ka thatia soichuak tu ative tlat maya engtin nge afarnu hum tura do soitu hian ama po ain chan him theinan do ta soi lawang ti soi thei atitlat mai ni nima sela kumnga chung te meu lawin wa saito attorney Jim chuan surprise witness anei tatlat mai Tyler le Christy de pa Danny Edmonds ania Danny hi anlaka changa ashanga cheng to nia
afa tele anu poilui Sharon tenen po hian anin bepop ngai manglawani stena zona chang tura din chwa chuan twal thara thlen malu khan mi pakhatin aron tlo thu soya chu tu dang ni lovin afano Christy chuan twal thara thlen malu khan apa deni chuvatloin silai alovadil towa afano chu silaya manna tura han zo chuan apasal jowi chu achunga swal ema wangin thadu thu asoyani ome deni ngei po hian chutia I pasal jowi chu ichunga swal te chuan kalsan la chen mai ro te po alo ti ve ni ome nima sela Christy chuan apasal denian life insurance a poisa tam tak lak tur ane awangin chen chu adu lo thu apa hi alo shil to ni chu deni thu soi chau chu thiamchan nan chuan ala tok zawlawa Tyler ngein Joey tha thu video ma alo soi khera wang khan engkim chu a har satlatani thu she tu dang ka ole anneta a ama Tyler le Christy anman laya police officer how chu courta thu she tu angin zonan so anni veta a zonan hanzo chuan Christine man laya an shen be lai khan Christy chuan apasal Joey life insurance policy chung changte anaw Tyler ngei insurance policy chung changte le tunge an insurance policy ya beneficiary omte sha tumin phone call in alo zot ngei ti aron soi ve tarup maya hemi nu po hian king tulam attorney chuan Tyler in pona video bok chu aron tilang le chena chu chuan mi puitaril rupo ati phir zo le china ni khang hun lai khan Tyler in pona chau kha record lavin an unaw interrogation room a anin biak na te po kha record se chu poi soilo khan ator hi angai lo turania Tyler tan chuan false confession expert ko andil sakhiala ma se andil na hi court chuan anno sakani chu chuan attorney le Tyler tenu fa chu ate beidung lekleka nima sela attorney Jim chuan Tyler a apoi soilo zia asha chen to wangin beidon chu atum haulo voi khatle chu Tyler tan theitop chhoin aron bele tani Tyler in pona video de chu ennon le neya Tyler chuan ain pona chuan Joey ka hlum lai chuan athi senta chu khumle avela aper noi mai tin alo soya chu ama pui theitu ani thei mai theini ngai thazel photang kor chuan pathologist expert tak mai an kauta a pathologist chuan heti hiana soitani Joey kha 22 caliber rifle ma ka hlumania thisen han per noi theina chantur omlo tho aron soita hlau maya pathologist chuan kana hliam te chu te ya athwa ke ro zo khoi thungin thisenero ka forwalin achwak nga zung thailo aditani jury te chuan an han ngai to chaleta a CSI report julani som kumsang ni pathom mi to chu attorney Jim chuan jury te chu a entir zui buka chu ta chuan Joey thi ya char ani na khuma le avela te chuan thisen han per omle thisen nu ma reng chang taka han hu mai turpo omlo renga crime scene chu an thlentir po khan crime scene a thisen ti rena nu ma po omlo thu thlengin shiata ni da zela ti chuan Tyleran ama a Joey tha dana soile crime scene a thil omdan tak chu engkim mai chu ainang loti an chetani Tyler thiamna chu aron langchiang tola jury ten engatinge ama khan katha ani iti si ti han zo chuan Christine ama puitura ati wangani thuzoya ama tha anga soi chuan kumtling lo ani miawa wangin achunga danin engtin ma shimna anlek ko theidon lo tin anaw chu alo shila Christy chuan apui lo chuan amale afate chu kumkhwa a mu theito lo tur thu te soin thiam takin anawril ru chu alo minani district attorney lampuin chanan lakho verenga atop nan Tyler thiamlo na thiam takinan soileya nima sela Tyler attorney Jim Point a thei top chwain jury tin hena chuan heti hian a soi vetani district attorney te chuan twal thana umviang mai thun soya nima sela amuna khan anum ve reng lo thil thlengkha an shelo ma se hei hi ka soiduni engtik nei mu chuan pathian ma kan line lan vekang chumi huna chuan henau pangtan hian lalpa ka thei top ka chwa thiam lo na anei lo ti fin fia tomin atan ka be ani kalati ve nge yang tin Jim Point ril ru ne takin jury te ma chuan thu soitani chaila zo changa da karli nuwa chuan
jury te chuan thu top an siam ta a an thu tluk na chuan Tyler chu joyful gam twal thina chuan thiam lo na a nei lo thu le tuna chang chuan mizalen ni to ro setiin court a chuan an thu tluk na chu an thelo ta a ti chuan court chuan an thu tluk na chu pum sakin Tyler chu mizalena apuang ta ni Tyler po thlamuang takin a thei ta a Jim tenen chuan in kwa fungin adik na chanvo an hailang chu chap chungin alum thu soya Tyler tan chuan khwa war le don ta ni Tyler chuan banglawa pathian hena achung chaina chana ani thu soin anu le achung te a chian chatak tak ama support tu te wang ani thu soi boka Tyler Edmondsa kumno pangte ya athil ton hi alainat tak chetani attorney Jim Point a client Tyler tor chelna le achung chaina wang liaw liawani thu a soi ve boka ama nge po chu alom tak chetani kumsang hi somkhan Christy Point chal ma chon chalein apasal joyful gamsu ama tha nge yani ti achang ta a pasal thana turwa mana chu kumthum chung lai alo plan to ani ti sha chwania a pasal insurance policy chungchang te Tyler life insurance policy chungchang te chu alo ngai ven dai to a tun nuwa Tyleran angai toilet hian afarnu khan ama man chang kai du wanga kum ngai mai chau ani ti a cheta a Tyler chuan bulchan thar chalein emergency medical technician a graduate nuwa chuan Mississippi chwa sanin Arizona lama apem tadaya US Department of Defense nuaya na chatak a thok ta ni Arizona hian activist niin no pangpui soilo ama anga har sana tok te tan a beive chena Tyler chuan no pangkum tinglo te chu police ten zona an zo don rengin an mani chau ni lovin an attorney le an chung ten anum pui ngei turani tin ma alana sa hle boka no le pa song te hian dana chat vek lo wangin interrogation room a chuan attorney chu ve ngei turani tin a soi bokani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni